E ka pu nun chibai. E aw chibai le. Umm hei zanin ah inkawmna hun remchang tak vawi min lo siam sak leh a, i chungah te pawh lawmthu kan sawi ni sela nangni ang kum upa hriatna tha tak mai kan kawm thei cheu hi hlu ka ti a, tin in sul hnu in dai hriat in tawn hriat te hi khuareiah thangthar te tan a la hlu dawn hle in ka hria a, Mizo te hi tun hma chuan sapel thin kan ni tih te pawh hi Nakin zelah chuan hre lo te pawhin kan la awm mai thei a, chung hun atan te chuan a la hlu viau dawnin kan hria a, engpawh ni sela zanin lampang chu a sakah lo deuh lam atang bul han tan ila thain kan hria a, engpawh ni sela khuai zuk hlum chanchin a kha i lo hre tawnin kan hria a, kha kha i tawn i hmuh vel a kha hmanhmawh miah loin a tir deuh hlek atangin viewer te tan kan han sawi leh dawn a mi? E, ni e, a ni tak asin. Kha kha han sawi leh ta mai la va tha awm ve, sawi nghal mai ang aw. Awle awle. I Zotea grouping lai khan sawmsarih vel kum kha ding ka hre ta a. Tah chuanin i kan thenawm hnaiah hian Pu Lalnghing lova anin ka hre ta kha. Aw. I hei lo en lo vah tur lo number te an han pawt zo va, tichuan ramri te kan han siam a, tichuanin ih mahni lo tur theuh kha kan han pawm kual a, tichuan a hmun ram te pawh kha kan han fang kual thin kha a ni a. Nia, khami kum kha nin ka hre ta a sawmsarih a nih loh pawn sarih khat emaw engemaw zawk zawk chu niang. Kan thenawm hnai te mai hi nia. Chutah chuan lo ina an han kal ramri tur te an han sat kual velah khanin Khawi van rial hi chu Pu Hminglova lo pawm ah chuan ramri an sahna ah niin ka hria. Khami an han sahna an han fang vel kha fah kungah khan aw hlai zawk niin ka hria. Hlai kung Mal te tia vel bawrah hian sang lutuk loah hian a lerah khawi van rial hian bu lo chep a. Tichuan kha thing kha hei ramri han sah chuan thing te kan thel a, thlawhhma ramri tur kan han en hi ho hi chuan. Chuan a then banrek tia te chu kha tawkin han kan han chhawk zeuh zeuh bawk kha a ni a. Tichuan khami khawi van rial bu awmna kha chung lam en hmasa lo khan an thel ta mai ni tur a ni. Kha kha vawi khat an sat pawp kha an rawn tla thla ta huk mai ni awm e. Khawi van rial kha. Tichuan a pum mai khanin an bawm ta an zuk ta vut vut mai a. Tichuanin a mang ang lutuk kha a lum ta chiam mai a. Fit sawmruk dawn kha a lumin ka hria a. Pui khawp mai. I awi lutuk ni si lo ah khan a tal let vel pah khan a lum zel a. Khuai van rial khan a zatel khan an um zel an bawr zel a. Tichuan tlaiah khami lo en khami hria te khan zual ko an lo kal a, tin ramah khan lo en kha engemaw zat kha pa ho kha thahnem tak an awm bawk a. Tichuan an rawn zawn haw ta a. Tichuan ah kei phei chu keini phei chu kan la ah lo en lamah te khan nu leh pa ten la kal thung a, ih a hmun tak kha ih ka zu fang tawh hran lo va, chu chu ih ka pa ten an sawi dan a nia, fit sawmruk vel bawr chu lum ngei ang an ti a maw? Tichuan a zawnna ah chuan tlang an han au a, kan han tlan ve a. Tichuan ram mah an rawn zawn haw kha kan han nang a, Tichuanin in thleng chuan kan han zawn haw ve ta a. Tichuan thenkhatin enge rak zu a tha te an ti a, rak zu te an zawng a, an han intir a. Tichuan tun anga hei Enge ni changel tui in tih te leh thil dang dang dawm emaw dawl hnai han hnawih tih vel tun ang laiah chuan hei YouTube ah beng a lo var ta a. Aw. A takin kan ram hmul damdawi te hi kan mithiam te hetiang lampang ngaihtuah peih mi ten an han zawn peih takah hian kan hria ni chauh a. Chung laiah chuan chung hun lai chuan engmah kha a damdawi tur kan hre si lo a, zu kha a lar ber a ni mai a. Chuan zu te khan han tul bawrh bawrh a, tichuan a taksa kha han en khanin a zukna hmuam hma kha a enge a ni a vual duk ka ti mai a, chutiang chuan a khat a ni ber e taksa pum kha. Tichuan, khawvar dawn lam mah khan min ka hre ta kha, i min boral san ta a, khawngaihthlak khawp mai a, amah kha chhungkaw eizawng tu ber a ni a, mi nun tha a, mi zai dam lutuk mai, a tu pawimah hi sawi vak lovang kha pa kha. I a khawngaihthlak khawp mai a ui pawh i awm ka tia hei pa tawk tak pa lian tawk tak a nia. Chu chu khawi van rial ina a zuk hlum kan hriat chu a ni a. Tin, Champhai kan chho hnu hian Zotea bawk aw a hming kha a thil te hi kan mang muai tawh a hming kan sawi theihnghilh chu. Pawi lo, pawi lo. Aw khawi van rial kha Thing atangin a kung atangin han hal a tum a, Tiau kamah nin ka hria. Chu chu a zuk hlum, a zuk hlum bawk a maw patling tawh kha. Aw tichuan pahnih chu Zotea chuan Khawivan rial zuk hlum chu kan tawng a nih chu, chu chu a tak ngei a ka hriat a nia chuan tuna ka han sawi e khatia thingtlawna Khawival rial thing ler a han hal tum a han lawn thi pawh chu nge ka va ral ve nghe nghe a kei pawn maw? Aw. Lampai atang hian chu chu a nia vangin khawi van rial hi a lo hrang khawp mai ka ti a, i tun ang laia hei an khuai zuk tlang thei lo an tih ang chi thuam tha tak te nen lo phei hi chuan a ei a sa hi ei lo mai ila mahni a lak ai chu tih te hi ka ngaihtuahna a awm ta tun hnuah hi chuan lo hlauhawm em mai ka ti a, a chungte chu kan sawi hmasa a nih chu. Ni e, khalaia kha kan zawh kher chhan laia che pawh hei khuai te hi Mizo te hi a zawng zawng chuan ka ti lo a, thil hi kan basa ngam thin a, hei hi chet sual phah pawh hi kan awm chawk thin a, chuvang chuanin hei rul kan han tih te pawh tunlaiin ruahtui te tam a an puang nasa em em mai a, tin khawi leh chungchang te pawh ni sela. Hetiang ah hian han tih nawmna ngam lutuk te hi a fuh ber lo a ni tih lai te kha han hre thar leh ila kan ti ni chu. A dik khawp mai ti rawn sawi tak ah chuan hei i tun sawi kham mai khan kan thenawm ah rul tuha naupang in an that a, kan thenawm te inah hian A ral lungchhe damdawi a than tih avangin Bawkte ang an tian rawn khai lawp lawp mai. A lian khawp leh nghal zungpui tia zet zawt tur hi ni leh nghal a rul tu a. Chu khawpui heng laiah te pawh a kawmthlang nim buk kar mai maiah te pawh rul hi an puang deuh nin ka hriat sawi takah chuan maw? Ni e, khalaia kha kan fimkhur tlan nan kan han sawi lang ni sela, engpawh ni sela ah kan thupui ber lamah in lut chho leh dawn. Hei lui kal vel te hi keini pawh kan naupan lai te chuan kan hrat thin a, vau luiah tang ṭekin sangha te kan han vaw thin a, ah ka ngaihtuah chhuah chang chuan ka lung te pawh a ti leng viau thin mai a. Tunah erawh chuan sangha man tur te hi a vang tawh em em mai a, nangni hun lai angah te phei chuan sangha te an la chhang a, ah vau lui tin ah tiau lui te pawh han ni sela lui in nei tha nangni lampang chu. Chung angah chuanin ah in tleirawl ah in vang lai te pawh han ni sela. In lui kal chanchin sangha vuak te pawh han ni sela. Zanin chu viewer te tan min han khilai dawn a mi, lunglen hnemah te pawh tha alawng mawle. Ni e ti rawh. Aw, sangha vuak te hi ni tak asin lunglen thla khawp mai a, sangha vuak te awm ta lo a, tin vuak tur kan nungcha te hi lui sa te pawh hian mang zo ta a. Nia, hei Tiau luia kan sangha vuak hi kan sawi ange aw. Awle awle, umm. Hemi kan vuak lai hian kum 14 emaw 15 maw emaw zawk zawk ka nih ka ring a, i 15 hi ka tlin pawn ka tling tawkin ka ring a, na tleirawl khawp mai a, Tiau luiah khuan chung lai chuan sangha hi an la tha khawp mai a, thlai chhawni nu te pawh hi sum thum thum hi i la man la man an la awm a maw? A ni a, tichuan nghavang te pawh hi gelatin hianin kg 40 kg 50 hi an la vawm thlu nasa mai a ni a chung lai hun chuan. Tum khat chu Tiau luiah Khuan Thanzuala li kan tia, li lian pui mai, khawk rawk si, lungpui lian pui pui mai thatna hmun hi vuak an ti a. Chung lai chuan sangha tlang vuak kan ti mai thin a. Khatah khan kan thei kim chuang ngai lo va, tukluihna leh eng emaw a chhuah vek tur tih kha a ni ve chuang lo va. A pe apiangin sangha tlang vuak tur a ni tih kha a ni mai a. Chah chuan Zoke hi Grouping Centre a nih hma khan in sawmruk bawr vel kan nih khan ka hria a, ka tih lai khan kan thahnem lo khawp mai a, ka hre sual tam lutuk lo ang chu maw. Chuan mi 40 vel kha sangha vaw tur kha ka inhmuhin ka hria a. Chuan kan han chhuak khawm a kawnah tichuanin patling kan ni tur a ni a, kum 14 15 ai naupang kha chu an ti vak lo va. Tleirawl chak vak tawh chin deuh bak kha chu upa lutuk te pawh kha a khang te khan rawn duh ven chak a nih chuan rawngbawlah te chuan an tel ve tho khan ka hria a. Chuan kawnah kan han chhuak khawm a, tichuan upa ten chuti lai chuan khang khawthlang ramah te khan a awm ve nge ka hre lo va, helamah chuan ngaih hi kan ti a. Mipui tak tak vuak nan chuan heng khang kan tih ang chi te leh eng eng emaw hian a hneh ve lo va, ngaih hi kan ti a. Chu chu a vang em em mai a Champhai district ah hian hemi Champhai ram bikah hi chuan tlema tlang char deuh lungte hrit hmun ah hian an awm duh bik a. Chu chu a zung kha kan lai ta a ni. Chutiang chu a ni a. Tichuan ka han chhuahkhawm chuanin upa ten e mi pakhatin pawl khat theuh vawiin ni hian tlin tur an ti a, chaw lian tawkin kan han fun a. Tui sik in tur kan han pai bawk a tui thawlin lai chuan hei plastic thawl te awm lova um a zam a hei i um kan tih keh thek thek thei chi ang ho ah khan tui hi kan han khai a ni. A tiang te khan ipte puiah te kan ak a ti vel kha kan ni a. Tichuan pawl khat theuh Hmuh tum tur an han ti a, heng laia pawl khat kan han tih chu kan han dah khawm a, hruiin kan han teh a, i sum thum kan tih ang han suih kual a, han teh kual a, vawk te han teh a, han teh kual a, a laia han thleh thak a, kut a han sum a, sum thum hi pawl tling taka kan ngaih chu a ni a. Amaherawhchu, kan lo hlawhtling vek lutuk lova, thenkhat chuan sum hnih tih ang te, khatiang ang te te hmu te pawh kha kan inpawm vek tho ta a ni. I va hmu tlem ve ka inti chuang lova, tichuan upa te leh ramva chal ho ten an ramvahna hmunah te chulai ramah chuan chumi mualah chuan entir nan Tankhum mualah a awm, hetah Mutebu mualah a awm tih ang reng maw? Chutah chuan ka hmu thin tih ang te kha kan lo awm zut tawh a thingtlangah chuan. Chu chu kan han insiamsawm a, 7 te then 5 te tiang khan bawng tuthlawh kan pu chhuak a, chempui nen tichuan mahni kalna tur lampang zawng tur khan kan han kal vang vang a. Tichuan ni sen sat hei sangha vuak hi chu April thla a ni ta a. Nuipui tui tlem lai ber a ngai sia ni sat thaw lum vang lai tak a ni bawk sia. Chuanin tlang sarah ni sen sa em em hnuaiah ngaihhi chu kan han lai ta. Lungte hrip khawk rawk lutuk maiah te hianin Kan han sek a ni. Ka inpeh chhawk a, i khami a zung hei a zam a kawi hrui ang deuh hian a zam thui lo va, a hnah chuan tling hnah hi a ang ber a, a zam thui lutuk lo va. Chu chu ke zungpui tia fit hnih kan hmuh hi chuan kan lawm hle a ni. Thei tawk a, thlan far kan han lai tlak tlak a, chutiang ang fit hnih a sei, ke zungpui tia el awlh a zung inphum kan han hmui chuan kan lawm viau a ni. Chutiang khawpa vang chu a ni a, khawthlang lam eng emaw dam ramah phei chuan a awm tamin ka ring lo va. Chutiang chuan nilengin kan han lai a, kan vuakna tur hmunah chuan innghahkhawm a ni mai a. Mahni thlen hun hunah chutih laia upa tlema chak vak tawh lo deuha kan ngaih pali nga kha buk lo sual tur leh rawng te lo bawl turin an liam nghal a. Ru kha an lai vel aw kan awl ta a, tha lai deuh khan. A chang chuan pasarih pariat te pawh an ni upa deuh kan that hnem kha chuan maw? Tichuanin buk te changel buk an lo sa kan vuak a tur kam zawl a, tichuan meipui tur te an lo dah thur mai a, tichuan fai sa ei tur khan keini chu A then ni tlak rual ten kan thleng thla a, a then kal van nei deuh a lo tak deuhna hmuna kal te chu dar thuma thleng te pawh an awm bawk a. Tichuan kan inkat zut mai a, tichuan zan a lo ni a, zan reh eikhamah hian kan vaw thin a ni. Tui hi a lum pup mai a zanah hian chu chu sanghain a hobby kan ti a. Chulaia kan sawi duh mai mai chu khang kan ngaih hi vuak kha a lo thawk na mang e aw ka ti a. I kan hmai te hi an ter a, tichuan kan han vaw zo hi kan bui tanna kan hmai te kan biang te chuan a chhah nulh mai a vung ta a ni. Kan meng sut mai a, kan mit meng te hi zim sut mai a maw? Tichuanin meiah hian a inhem thei lo reng reng a. Sa nen hi chuanin a thil inmil lo ber niin kan hria ka hria a. Chuan mei hi sa lovin a dai thei ang berah hian thing hnuai te hian awm ila a nuam a, zan riah pawh. Tin, chung lai chuan a kan sawi anga thil eng nge ni kan tih tur, tih ngei ngei tur atana lo that thu te pawh a nia nakin a la vaw leh duh palh te pawh kan awm tak a, lui theh te pawh. Hei kan serh te pawh hi i puan chhah tawk emaw a nih loh pawn bur zai phel te hian hren pereng ang hian kan hreng a, kan serh hi kan chhun bo ta tlat mai ni. A hmuhnawm dawn hle mai a. Hi a nih loh chuan a mak khawp a, a vung vak mai a maw? A vung vak mai a, chu chu a kak tawk a kan kal a nih loh chuan kal pangngai pawh a kal thei lo. Chutiang chuan ni hnih ni thum te kha awm ve a, tichuan a rawn phu tih pa kan hmai te, kan nghawng te pawh maw? A phuhlip hi hei vun chhia a var a var uar mai a kan pawt lip a tikhan maw rawn dam dawn khan. Chutiang chuan a thawk tlat mai a. Chu chu kan sawi hmasa duh mai mai a. Zel la vaw leh duh lui te mai mai pawh han sawr duh kan awm takin kha kha chuti ngei ngei ngai a ni a ti lo chuan a buaithlak ve a. Chumi tum chu kan man tha khawp mai a. Zanah kan han vua zanah chuan far te nen kan ni khang lai chuan light te kha awm mum tam lo va, light nei kha chu mi tlem te sipai pension ten an rawn chhit hawn te ni mai a sel hnih maw? Tichuanin far hi kan keng teuh mai a, a kal hmasa rawngbawl tur te khan far tum hi chu chu far tum nen kan han veh ta a. Zan lamah kha chuan kg 20 30 kan man a, tichuan mei kan han tuah eng a, mut zai te kan han rel a zan rei a, tichuan zingah chuan kan han tho ta a, khami a hneh thui thei khawp a, kawi nga kawi ruk thleng hian a hneh thla vek mai a ni. Khatiang ru kha a mak khawp mai a, sangha kha thi thla vek mai ni. Tichuan hauh chin kan nei ta a, kawi thum kawi li vel chin hi kan hauh ta a ni. A bak kha chu vangtlang tan kan dah a, tichuan sangha chu kan han chhar ta a, bawmrangah kan khung a, thenin kan thiar a, tichuanin A then khan an veh bawk a, a thisa lo rut lo la tawk an awm bawk a. Chungah chuan ngharul lian pui pui mai, chawnpuar tia dawn dawn te pawh hi an la awm nuk mai a ni. Tichuan lui hemi suar i an zang lang vek hian li thukah ru tak lutuk ah khan an awm thei tawh lo va. Chu chu zak kau hian chem hian kan sat tut Pawp mai an duh ah hian. A va nuam dawn em. A a nal nasa sia kan han bawh a ni. A bawh bet thei pawh kha ni maw an put leh a ti reng reng chuan chutah khan ka inveh nileng ta a. Tichuan umm changel hna kan phah dur mai a, kan hai khuar deuh a tah chuan kan chhung thur mai a, chumi tum kan man pawh kha quintal chu ni ngei ang. Kan man thahnem hle in ka hria. I a kg va teh awm lova kan han sem a, Kan hruaitute, kan upate in eng emaw zau ber laiah khan kan haw chuan kan chhung khawm a, thuthleng hian an suak a, tichuan kan insem ta mai zel kha a ni a. Tun ang laia bukna hei balance te hi a la awm lo va, a buk a han buk pe kha a ni lo va, an suak pawk pawk a, lian lian zual khan han thlang a. Chumi tum chu han sawi takah chuan lunglen thlak ka ti hle mai a. Chu tleirawl te kan la nia 14 emaw 15 emaw ka ni ang e. Ngharul kha 31 kan bawm rangah hian kan kual khat ur mai lo mawle. A va hlimawm dawn em. A lian lian kha 10 vel kha 10 vel bawr niin ka hria. Ka bawm rang ko tlangah khanin kei ka naupan lai ka tleirawl lai pawh hian harh vang ve deuh mai hi ka nia. Chuan ka bawm rangah hian a lu kha an chawn a, a ko tlangah hian lawr fur mai a. Hei hi Puma nun an phur rawh se, ani chuan an zawm ang. E, tleirawl tak kan neih chhun alawm min tia. A rit ngat ngat hle mai a, chho hli mai khan kem sarih vel kha kan phur mai chu. E, a rit lutuk ka ti duh bik si lo va. Hnung berah hian ka kal a, e, hnung ka rawn dawl ang e. Upa kal hmasa rawh u, kan tia tichuan ka dar hi ka nghawng kawl phurna hi i a pilh nual a ni. Ka tiang a rit kha i tlangval lai khan ka phur vak tawm lo mai aw ka tia min phur tir ta mai sia. Chungte chu ni e ka mitthlah hian a lo la lang a, tichuan kan han phur hawng ta a, tichuan inah chhuatah hnah chang kan han pha kan bun teuh mai tah chuan kan han insem ta khatiang khan sangha tlang vuak te kha nuam em em mai chutiang chuan vawi hnih ka tawng ve a maw kan tleirawl lai chuan. Sangha te khan la tha bawk a. Aw. E, Chuan ngaithla zel ang. Aw, e, kan sawi zawm leh mai ang a. Aw. Pu Thirali kan ti a, li dum sei pui mai, dum kuk mai hi ania. Ngaih hi bawkin chutiang chuan kan han vaw leh ta a, chumi tum pawh chu. Tichuan a bulah chhawlbuk kan sa a, Chuan zing khua lo eng a, kan upa ten an va kan a, tichuanin an rawn tlan phei a, e cho ak ten kan sangha min thiar zawh sak thei dawn tho ru tho ru an rawn ti a. Tichuan kan tho sang sang a chem nen, ngha bawm nen, ngha bawm nei lovin bawm rang te kha kan keng mai a em lampang te kha sangha dah nan. Khami tum pawh kha kan hlawhtling mang e aw ka tia. I a khami pu thir a li kan vuak tak atang kha chuan sangha kha an tlan thla i zo ti tih niin ka hria a. Aw. A chhang chiah Libial kan tia sangha that em em thinna a ni bawk a, li lian deuh mai. Chumi li-ah chuan nghahrah a then chu heng an lo lian thei mang e aw ka tia. Aw. Tin ten te pawh hian awm ka ti. Khang te kha vau kamah hian a zang thal zawng hian an lo pung seng sung mai a. Chung chu khami a vau kam hnaih deuh heng mal te thleng vel a ni tui kha a fim si a. Khang kha kan han chhar a, tichuan bukah kan va chhung leh a. Chumi hnuah chuan chu ngarul kan tih hi an thi mai lo ta an thi har a. Aw. Chumi kan hruaitu ten umm tunah chuan a lang kan chhar zo a, ngarul sah tur a han ti a ni. Umm. Kawi li kawi kawi thum kawi li kha khu ti khan i KM ang zawng chuan KM KM khat chuang te ni daih ang chu kan hauh tih kha maw? I a thui khawp mai. Tah chuan nangni lui mawng lam atangin rawn ve chho ula min han tia min han then sawm a kan hotu ten. Tichuan pathum pali te khan min han then sawm a ni. Tichuan ngarul te kha khami vau kamah khan an luan lo dah chhuak tichuan kan han chuan chawhma thak vel kha ngarul ve khan hei sangha lian an lo nia. Aw. Chu nghatak nghahrah kan tih te leh ngarul chin kha kan ve hmasa ta phawt mai a ni. Uiawm tham deuh ang chin ho kha. Chuanin kan han chhung a, chumi zawhah chuan upa ten tunah chuan nghaler sah tur an ti leh ta a ni. Nghaler hi an awm thluk deuh hlek a, chu chu nghaler zawn vai tur an tia, suarah te hian nghaler pawh hian lo lian khawp mai a, ban pen te hian lo awm tam khawp mai chuan nghaler hi maw? An lo inkual a, a zang hi thap si a, kan han sat pawp hi li chhung lam an tlan tur hi kan han hmer hi chuan a zang chiang hian kut hi a chhun thi tlem tuam thei a maw? A ni lutuk ang. Aw, zang siam hi hei nghaler te chu kan hre vek ang a. Nang chuan sangha tlang vuak hi lo nuam em em mai lo ni a tichuan umm zing lam chaw atan hian dar sawm ah te sawm pakhat ah emaw te pawh nia nge Kan bu nghak ten sangha tha tha nghalur ngharul te kha fit chan ve dawn dawn a, thuiah khan an han tan a, chu chu an han rum ulh mai a, an hruaitu te khan umm chaw ai khan sa lampang kha ei ruah ei uar rawh u. Aw a tiang chuan mi hian ti hlim thiam a, sangha vuak te hi upa te hi tui rawl keini ang te pawh kha mi hian ti phur thiam em em mai a. Tichuan sangha kan vuak apiang khan nu ho hi 20, 30 hi nghadah chhar tur khan kan hauh bak kha an rawn kal hmasa ta a ni. Chungah te pawh chuan kan zuk hauh hei kan hauh chinah chuan hnahchawl hi kan dah phei ta theuh mai a. Tah chuan lungah te hian meihawlin kan ziak a, heta chin hi a chhar thei lo kan han ti a. Tichuan nu ho hian rawn kal a, Kg li kg nga hi engtin an rawn phur a, an phur a, a then chuan i chu ka rul te pawh kg thum kg li dawn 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 a lian kha an rawn man ve tho mai ni nu ho pawh khan. An lawm khawp a, tichuan i hawn hun hnaih deuh hlek lam chawhnu her zet zawt tihah hi chuan kan hawng leh ta a ni. Kan hauhna chin chhung pawh kha tichuan nu ho khan leng phar hei zung chal chen tih ang vel khang ho keini kha chuan kan la peih lo ta a. Kha kan rawn chhar ta a, hlawm hnih hlawm thum hian nu ho hian rawn inzui a ni. Tichuan an haw dawnah kan sangha ei bang te kha a lo awm hnuai lo thei lo va. Eng emaw a huho vat chaw hei ei khawm takah chuan chung te chu duh tawkin a han ei a, ei bang te kha nu ho kha fun haw ru kan tia khan an hlim thei khawp mai a. Chutiang chuan tun hma keini han tleirawl chho ve lai chuan sangha tlang vuak te hi a lo nuam hle mai a ka ti a, chu dang laiah hian a ri te kan hre ta lo va, tin tunah chuan heng laiah pawh eng ang pawn han buai la, sangha hi hmuh tur a awm tawh mumal lo va maw? Chung te chu nia kan han sawi leh a nih chu sangha vuak chungchangah chuan. Lung a ti leng hle mai a, a hun lai tur te kan ngaihtuah tin ngharul in han chhum nghaler vel ka ril te pawh ti thap hle in kan hria. Engpawh ni sela a lui kal lampang kha a ngaihnawm ka tih zawng tak te pawh lo nia, viewer te pawh ngaihnawm an tih kan ring a. Khatah chuanin in naupan lai te pawh ni sela nu leh pa te zuia vau lui vela sangha vuak ang chi te khati ang chi te kha la awm chuanin Kan han sawi leh dawn a mi? Nia, a sangha han tlang vuak takah chuan khang vel mai kha kan tawn ve deuh mai ang renga chu a ni a. I vawi khat kan sangha vuan fuan veng hlawh ting kan sawi mai mai dawn ni. Aw. Hei sangha fuan te pawh hi tunah chuan ven te hi kan khap ta a. Tin keini Champhai district ah hi chuan khap lo mai la fuan tur hi awm tawh lo hrim hrim ni hian ka hria a. I October heng laiah chuan Tiau lui khu chu ni ni sarih bawr vel ni sawm tih bawr hi fuan duh hun chhung chu a ni deuh tlangpui a. Tum khat chu ke rawh lui kan ti a, hei fuan sum hi panga paruk lai kan nei a. I hmun dangah hi chuan tam lutuk hian fuan em em han sawi tur hi awm vak lovin ka hria a. Ke rawh kan ti a, chumi ke rawh liah chuan vawi khat chu i kan tlangval ve laiin ka veng fuan ve a. Chung lai chuan i Hmafuan ven hi Krismas lo thleng tur ang hrim a kan nghah fa nuam kan tih a ni a. I a kal thei chin deuh naupang deuh lam hian kan kal a, tichuan hei nu ho te pawh hi a hman deuh chu hei hmeithai te thleng pawh hian kan kal a ni a. Chumi tum chu kan veng fuan thahnem khawp ve mai a. Aw. Tin, khang lai hmafuan Kan han ven lai kha kan upa te kha an lo pui thu ka ti a. Ih hetia a nghafuan lui tui va chawi te kha an phal lo va. Kut va sil te emaw engemaw hrim hrim kha an phal lo reng reng a. Tichuan tum khat chu kerawh kan veng tum chu kha ni sarih zan in ka hria. Ka hrianpa nen hian va en leh teh u min tia kan hotu ten kan va en chu an lo fuan nasa mai a. Kan chin deuh a, enge mawn chu tia ri tluk tluk chu le kan tia. Tui kha beng ri deuh tluk tluk ang deuh hian kan hria ni. Lui pui kuamah chuan. Tichuan far kan chhia zawi te hian kan va kal a, fimkhur em em hian khami fuan luiah khan lo chho tluk tluk mai a, tui te kha an sung sung mai a. Tichuan kan va tlan phei, kan thiante bulah kan hruaitute bulah chuan e saw an fuan nasa mai, an chho tluk tluk mai kan tia. Lo tawh lo mu tawh te pawh kha kan tho ta tikhan far kha Thei ang kha an han phel a ni. Eng hmuak tur khan han phel sawk sawk a, meipui a han vur eng a hmuak tur khan tichuan thenin a dahna tur chemin an cho khuar a, an han hai a, tichuanin hna chang changel hna an sat an han phah a, tichuan an han ti ta. Khaten tih zawh khan a fuanna ah chuan kan han kal ho ta a ni. Chumi tum chu vawi khat chu tih ve reng reng ah ka tia hei a se ek an tia. Chumi tum chu thlangra ai chuan a lian fe fe ang a pher te deuh tia tih ngam a niang. Khatiang khanin hmun sarih velah an lo se ek alawm mawle. Heng pui awm lohnaah hian maw tui ti chip chep khami fuan an fuanna tui ti chip chep khami hmunah khan lawih bawh khawm thum a kan bawh alawm mawle. Tikhan arbawm hi kan dawh thin a. Tia kan upa ten arbawm te an dawh zawh vek kha chuan a se ek hi an ti hrim hrim a, a ruh a ruh hetia em a ruh a, a tui in bawh chhuak lo va, a tui pai hetiang ang hi ruh hi bik te an lo tia a tui chhuah nasat hma hian ka kawr ka phel a, kekawr nen kekawr te nen chauh mai khan a bawh khan ka bawh kher kher a man tum lo khan hnai lup mai a ka taksa chungah te khan an zuang kai a a mi harh ve ve tak hi ka nia hetiang an sawi leh takah chuan khang te kha khatia kan bawh te kha Thil ngaihawm tak mai, rilru awm reng a lo ni thei reng mai dawn a lo ni a. A tah khan ngaw rawh aw, bawm rang engzat nge ni, Doron, Doron an tia mawn chu aw, Doron sang deuh lampang kha tiraw? Aw, Doron sari an tin ka hria. Bawm rang ni lovin maw? Hei Doron ṭin hnih leh chanve tawng a ni tla hman laia kan nu leh kan pa tena buan han thiarna Doron te chu. Doron sarih tiin ka hre ta zawk a, bawm rang ai chuan maw? A va turu dawn em a. Tam a nia ti chuan in tin mai khan a veng ho khan kawtah sangha kan han rep a. Tikhanin tah rang an tah chawp a kan ur tluk tluk mai in tin mai khan. Chuan zanah kan han leng kual a, a nuam khawp mai a. Mi sangha duh ringawt mai kha keini ang chung lai te chuan kan la thahnem lo avangin kan kar khat ti ti kha a tling a thingtlang chuan zel a maw. Aw a nuam khawp mai kha mi nghafuan kan luh kha tih te i chung ai tam pui pui te pawh luipui a veng fuan te pawh chu an awm ang a, chu chu ka tawn tam ve ni a ka hriat avangin ka han sawi ri leh ta hram a nih chu. A ngaihnawm ka ti hle mai a, tin. A Doron kha ka hria bu phur nan ten ka hmang ve thin a, Doron chan ve ang chi hi kan naupan lai khan ka phur thin a, a tam dawn hle hian ka hria a hlimawm dawn a, nghalim vek a nia nga tiraw? Nghalim vek an ni chung lai chuan. A va han tui dawn e. Hiolim kan tia. Aw. Naupang ban rek tia ti ngam dawn pui pui hang thelh thulh maw? Aw. A lian pui pui mai kha tikhan kan han rut zo kha zing chawi turah khan mi pakhat tan pathum te pali te nge ni ruh tam deuh chuan a chhum kha kan lo uar a, chutiang chhum tur bel nen thlan tur an tia, an chhung vum thur mawi kha kan han hai let a, a lian lian kan han chhang ta kan han rum ta mai khi. Khai a va nuam dawn em a, engpawh ni se la maw? Ka funun i a ram va bik a kha chu maw? Aw. La khek ila.